Rom bung sarih chang 15 leh chang 19 chuan, Thil ka tih hi a ngaihna ka hre si lo. Ka thil huat zawng tak chu ka ti zawk thin a ni. Ka duh loh hi ka ti zawk si thin a tih kan hmu a ni. Natna vang emaw, tihpalh thil vang emaw a hun lo taka naupang an thih hian Pathian tum a ni lo tih hriala ka duh. Nupa inthenna te, thian inkara inhuatna te hi Pathian thlentir a ni lo. Aids avanga naupang tam tak fahrah a awm te, mi firfiak te bawm tih pawh avanga mi tam tak thihna te, ṭam leh indona avanga chhiatna nasa tak thleng te, Mipat hmeichhiatna hmanga internet-a sumdawhna te hi Pathian thlentir a ni lo. Doctor-in i cancer thu a hrilh che avangin i rilrua buaina te, i hmangaih em em ten zungawl an vei vang emaw, damdawi ruih an chin vang emaw, rilru lam natna a neih vang emaw, beidawng em ema i thlir ngawih ngawih chang te, i nun dan i thlak danglam duh chang pawha tih theih reng i neih loh chang te hian heng zawng zawng hi Pathian duh dan a ni lo tih hi i lo hre reng thin dawn nia. Mihring lo awm tir ata tawh kha engkim ti thei leh hmangaihna Pathian chuan engvangin nge sual hi awm ve a phal tih zawhna hi ngaihtuah tham a tling a ni. Pathian thu zir mite leh hringnun chungchang zir bing mite chuan a chhanna hriat chhuah tumin kum za tam tak an lo beih tawh thin. Mahse, duhthusam chhanna an la hmu thei lo a ni. Thenkhat chuan Pathianin mihring a ngaihsak tawk loh vang, sualna tibo tura chakna nei lo Pathian a nih vang, Pathian a awm tak tak loh vang tiin ngaihdan an siam thin. Mi thenkhat chuan tum mumal pawh nei lo leh Awmze nei lo khawvelah kan cheng a ni tiin an sawi bawk thin. Tuarna nasa tak karah Joba khan mi a kawng thup bo saka hnenah engati nge pek a nih? Pathianin huang a hung hnan hnenah chuan ka hahdam lova, ka awm hle hle thei lova, ka chawl thei hek lo. Buaina a lo thleng zawk a ni tiin a tap chhuak a ni. Engvangin nge tuarna leh harsatna hi a thlentir thin tih hi vawi za tam keimah leh keimah pawh ka inzawt tawh a. Zep lo sawi chuan vawiin ni thleng hian ka duhthusam chhanna ka la hmu lo. Sual thil tih theihna nasa tak bei let chungin Pathian chu roreltu a la ni reng a, ani chu hmangaihna leh min khawngaih thintu a la ni fan tih hi rinna in ka pawm tlat a ni. Bible chuan dan bawhchhiatna thuruk tiin a sawi a ni. Chu chu sualna kan tih chu a ni. Pathian hi a awm tak tak a, chutiang chiah chuan sual leh tuarna te pawh a awm tak tak a ni. Hei hi ngaihruatna kal sual satliah mai mai a ni lova, ngaihtuahna eng hmanga hnawh bo mai theih chi lah a ni hek lo. Mahni leh mahni inhnem chawpa engkim tha vek tura ngaih luih tum tlatna hian a ti bo thei lo bawk. Sual leh tuarna te hi a awm tak tak a, hawina lam apiangah sualna leh tuarna hmuh theihin a awm a ni. Nitin chanchinbuah kan hmu a, kan tawnhriat te chuan a nem nghet a, kan thinlung leh rilru pawhin a hria a ni. Nimahsela, sual hi khawi atanga lo kal nge a nih? Chhia leh tha awmna khawvelah hian engvanga cheng nge kan nih? Sual chungchang hi a vaiin hre vek lo mah ila, Bible chuan a lo chhuah dan bul chungchang min hrilh a. Bible bul tannaah bul kan tan ve ngei a ngai a ni. Chu chu Eden huana Adama leh Evi-ah khan a ni. A tir khan Pathian tha famkim chuan khawvel tha famkim a siam a. Chutah chuan mihring tha famkim a dah a. Adama leh Evi chu Pathian nen an leng dun thin a. An inkarah engmah tlazep a awm ngai lo. Anni chu Pathian thiante an ni a. Chutiang bawkin Pathian chu an thiante an ni. Mahse, Adama leh Evi kha khawl, robot, an ni lova, zalenna pumhlum an nei. Pathian hmangaih tura duhthlan theihna an nei ang bawkin hnawl tura duhthlan theihna zalen tak an nei bawk a ni. Chutianga zalenna chu nei lo ni se, Pathian an hmangaihna chu hmangaihna tak tak a ni thei lovang. A chhan chu hmangaih tura duhthlan theihna zalen kan neih hmanga mi kan hmangaih hian kan hmangaih tak tak tihna a ni. Mahse, thil chu a lo inthlak khaw lo zo ta a, chhiatna leh tawrhna nasa tak a lo thleng a. Chu thil thleng rah chhuah rap thlak tak chu Vawiini thleng hian kan la tuar zel a ni. Chuta thil thlen dan chu Adama leh Evi te chu Pathian lakah an hel ta a. Anmahni duh dan ang taka kal tumin duh an thlang a, mahse chutih lai chuan an thil tih pawizia an hre lo. Pathian chu an thian atan an pawm duh ta lo a ni. Pathian chuan Adama leh Evi hnenah khan huan chhunga thil tinreng chu an nun tinuamtu atan pek an nih thu a hrilh a. An mamawh tinreng an phuhruk theihna tura pek an ni. Nimahsela, thil pakhat chiah ti lo tura hriattir an ni a. Pathian chuan chu thing chu a chhia leh a tha hriatna thingrah a ti a. Chu thingrah chu ei lo turin a ti a ni. An ei chuan an thih ngei tur thu a hrilh bawk a. Mahse, ni khat chu Setana chumi awmzia chu dodaltu a emaw, hmelma pa emaw tihna a ni. Chumi nen chuan an intawk ta a. Thil siam tan tirh lai khan Bible chuan Setana chu Pathian vantirhkoh pakhat a ni thin a, Pathian duhzawng ti tur leh a rawngbâwl tura siam a ni tiin min hrilh a ni. Mahse, Setana chuan Pathian dinhmun luah a tum ta a. Amah leh a hote chu Pathian lakah an hel ta a. Pathian dodaltu, thlarau thil ti thei tak an lo ni ta a ni. Isuan, Ṭek anga Setana van aṭanga a lo tla kha ka hmu asin tiin Luka bung sawm chang sawm pariatah min hrilh a. Thil siam bul ṭan a nih hma khan he thil hi a lo thleng daih tawh pawh a ni mai thei. Isaia chuan Lucifer-a awm dan phung chu dodaltu leh mi chapo a nih thu a tarlang a. Aw, varparh, zing lam fapa, engtizia nge van ata i tlak thlak tak chu le? Hnam tin tilawmtu, engtizia nge sahthlaka i awm chu le? I rilruah chuan vanah ka chho anga Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang. Tin, inkhawmna tlang hmar tawp ret a awmah chuan ka thu anga chhum aia sang zawkah khian ka chho anga chungnung ber ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan tiin Isaia bung sawmpali ah pawh kan hmu a ni. Lucifer-a vantirhkoh chak tak chu chapona hlirin a lo khat ta a. Chu chapona rah chhuah chu Pathian laka hel duhna leh Pathian dinhmun chan tumna a lo ni ta a ni. Hei hi Bible-a thuruk inthup ril ber a ni a. Setana chungchang leh sual bul inṭanna hi kan hre tam lo hle a ni. Van indona chungchang leh Setana leh a ṭhuihhruaiten Pathian an beih letna chu hei hi kan suangtuah phak chin chu a ni mai a. Setana chu a awm tak tak a, i hriat reng tur pawimawh em em mai chu. Setana chuan Pathian leh a mite chu nasa takin a dodal reng ṭhin a ni tih hi a ni. Bible chuan khawvel zawng zawng bawmtu leh kan unaute hektu tiin a sawi a. Chu bakah dawt pa, thlemtu, misual leh inkhingpui diabola tiin a nihna a sawi fiah bawk a ni. Setana chu mi tina thei lo, cartoon ang lek Inthuam mak satliah i lo ngai palh ange. A fing ver vek em em a, thil tih theihna a nei a, Pathian thil tum tih chhiat leh i chunga Pathian ruahmanna te kha tih khaw loh chu a chatuan thil tum a ni. Hnehna a channa hmasa ber chu Adama leh Evi-ah khan a ni. Setana khan Pathianin a sawi loh theirah khap chungchang thu chu Adama leh Evi hnenah a hrilh a. A nihna takah chuan Pathian chuan a bum che u a ni tiin a hrilh a ni. Thi teh suh e, in ei ni apang chuan in mit a lo var ang a, a chhia leh tha hria in Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu, a ti a. Kawng danga sawi chuan, I thian chuan a bum duh dawn cheu em ni? Mahse, Pathian chuan a bum cheu a nih hi. Theirah chu a tha lo ve. Pathian sawi ang a ni lo. A tha a, ei ula, tichuan Pathian ang in lo ni dawn a ni, a tihna a ni. Pathian an tum chu thlemna nasa tak a va ni chiang em! Chu hun rap thlak takah chuan Adama leh Evi khan Pathian thu tak chu an tlansan a. Chu ai chuan Setana dawt thusawi chu an awih ta zawk a ni. Anmahni siamtu chu an do dal a, thian an nihna chu an bansan a, mahnia zinkawng zawh an thlang ta zawk a ni. Pathian dodal chu suala min tluk tirtu a ni a. Suala kan tluk hian Pathian thu kan hnawl thin. Sual kawng kan zawh chuan Pathian aia fing zawkah kan inngai a, a kawng aiin kan kawngte chu tha zawk turah kan ngai thin. Mithiamte chuan Bible-in sualna a hrilhfiah dan chi hrang hrang awm niin an sawi thin a, chungte chu tumthelh, hawisan, tlu, thil tisual, dan bawhchhia leh rinhlelhna te a ni. An vai hian thil thuhmun reng sawina a ni a, a pawimawh ber kan hriat tur chu Pathian dodal chu sual a ni tih hi a ni. Eden huana thil thleng kha kan ni tinuna thil thleng thin tur entir lawk la a ni. Adama leh Evi te thutlukna ang chiah kha thangthar tin te leh mitin te chungah a thleng nawn fo thin. Kan zavai hian sual avanga thiam loh chantir kan ni vek tawh a. A chhan chu Pathian kawng aiin keimahni kawng kan than zawk thin vang a ni. Misual kan nih kan pawm duh lo a nih chuan chapona in min bual at vang a ni a, chapona ah chuan sual a awm si a. Bible chuan tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah an awm hauh lo. Mi zawng zawng in thil an ti sual vek tawh a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni, a ti a. Pathian thuzir mite chuan mihring hun hmasa a thil thleng lungchhiat thlak tak tlukna tiin an sawi thin a, a dik ngei ni pawhin a hriat. Duhsakna leh ropuina an lo chan tawh thin atang khan duhsakna hlovin zahna khurah an tlu lut ta a, sual khura tlu tawh khawvelah an cheng ta a ni. An rilru thianghlim chu hlovin sual thununna hnuaiah chuan an kun ta zawk a ni. Bible chuan, Lalpa Pathian chuan amah a lak chhuahna lei chu let turin Eden huan ata chu a tir chhuak ta a. Chutichuan mihring chu a hnawt chhuak ta a. Tin, nunna thingkung chu veng turin Eden huan chhak lampangah chuan cherub te leh meikhan daih vir tawn zawk zawk chu a awmtir ta bawk a, a ti a. Khatia hnawh chhuah an nih atang kha chuan mihring fate chu chu huanah chuan luh leh tum eng ang mah se an hlawhtling thei chuang lo. Hlimna leh famkimna chu hmuh tumin eng ang pawhin bei mah ila kan chang thei tawh lo a ni. A chhan chu keini pawh hi sual a tlu tawh mihring, sualna khawvela cheng kan nih avang a ni. Adama leh Evi sualna khan an nun a khawih mai a ni lova, keini pawh min nghawng a ni. Pathian an dodalna avangin a nghawng chu kan chungah pawh a thleng a. Zahna an tawh leh thiam loh chantira an awmna zawng zawng te kha kan seng tel vek a ni. Mi thenkhat chuan he mi chungchang hi pawm harsa an ti hle thin. Engvangin nge Adama thil tihsual kha kan lo tuar ve ngawt ang an ti thin. Hei hi zawhna chhan thiam harsa tak a ni reng a. Kum zatel liam tawh hnuah i pi leh pu ten thil sual an tih avang khan tumahin thiam loh an chantir hauh lovang che. Mahse, Adama chungchang thu nen chuan a inang lo. A chhan chu kan thlahtu bul a nih vang a ni. Naupang mai ka nih lai khan ka pa farm chhunga vau kama bawngpui thi ka hmuh kha ka la hre reng thin. Bawng thih chhan chu chu lui hnarah chuan puan tahna hmunpui pakhat hi a awm a. Chuta tanga bawlhhlawh an paih thin chu tur chi khatah lo changin a lo luang lut ta a ni tih kan hre ta a. Chumi avang chuan kawr kal pawh theih loh turin kan hung ta a ni. Ka pa kha chu lui ti bawlhhlawhtu ni lo mah se a bawlhhlawh zar erawh kan zo thung. Chutiang deuh chu a ni. Kum tam tak liam ta atang khan Adama sualna chu lo luang zelin mitinin a zar kan zo ta a ni. Kawng dang a sawi chuan Eden huanah khan Adama leh Evi kha kan aiawhtute an ni a. Mla emaw, MP emaw kan aiawh kan thlang thin ang hi a ni. Kan aiawh zo tura kan beisei ang hi an ni. Keini pawh ni ila, Adama tiang khan kan ti ve ngei ang tih chu thil chiang sa a ni. Kei chuan ka ti ve miah lovang i lo ti rilru mai thei. Zep lova i sawi duh chuan nang pawhin Adama ti ang tho khan i ti ve ngei ang. A chhan chu nitin Adama ti ang i tih ve thin vang a ni. Bible chuan chuti chuan mi pakhat avangin sual khawvelah a lut a, Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tihsual avangin thihna in mi zawng zawng a fan ta a ni, a ti a ni. Adama leh Evi bawhchhiatna in a nghawng hi la zam mai mai suh. Thihna hrileng ang maiin an sualna chuan engkim a nghawng a, mihring chauh a nghawng lo. Thil siam zawng zawng hi a nghawng a ni. Chu chuan keimahnia khakna rah a chhuah mek a ni. Bawhchhiatna avanga thil thleng parukte hi i han zir chiang dawn teh ang. Pakhatnaah chuan sual avangin khawvelah thihna a lo awm. Thi tura siam kan ni lo, chatuana nung tura siam kan ni. Mahse, thihna chu khawvelah a lo awm ta si a. Bible chuan, Sual man chu thihna a ni tiin min hrilh a ni. Tin, mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, chu mi hnuah chuan rorelna a awm ang tiin min hrilh bawk a. Indona hian thihna a thlen tam tir a ni lova, a thlen tir a ni mai zawk. A chhan chu thihna chu englai pawhin za a za a ni reng si a tih thuril tak hi an sawi thin. Damdawi lam thiamna chuan kum rei lo te kan nunna a pawt sei thei deuh chauh mai zawk a, a tawpah chuan thihna a thleng tho tho thin. Pahnihnaah chuan sual avangin Pathian laka ta then hran kan lo ni ta. Pathianin Evi leh Adama a siam khan Anni chu Pathian thian an ni a, an thian tha ber pawh chu Pathian a ni. Mahse, Adama leh a nupui chuan huana thing zingah chuan Lalpa Pathian chu an lo biruksan ta a. Zahna te, sualna te leh hlauhna te chuan an nun chu a luah khat ta a. Pathian nen an inpawhna chu a chat ta a ni. Siamtu nen an inkarah chuan khi zau tak a lo awm ta a ni. A pathumnaah chuan sualna avangin intuitharna a lo thleng. A tir takah kha chuan Pathian nen an leng dun thin mai a ni lova, Adama leh Evi kha inngeih takin an leng dun bawk thin a ni. Mahse, chu inngeihna chu a lo chhe zo ta a. Pathian an biruksan mai ni lovin thil thleng avangin An indem tawn ta a nih kha. Mi awmpui tura i hmeichhe mi pek ngei khan theirah chu mi pe a, ka ei ta a ni, tiin a sawi a nih kha. Chuta tang chuan mihring hnenah chuan inpuh tawnna, thiam loh inchantir tawnna leh buaina tawp thei lo chu a lo awm ta a ni. A palina ah chuan sualna avangin Pathian rorelna hmachhawn tur kan lo ni ta a ni. Pathian chu a thianghlim a, sual a hua a ni. A dante chu kan bawhchhiat avangin rorelna hmaah rorel saka awm tur kan lo ni ta a. Kan hriatna chuan thiam loh min chantir a, kan sualna te chuan thiam loh min chantir bawk a. Pathian rorelna dik chuan thiam loh min chantir leh dawn a ni. Bible chuan, Pathian chu roreltu fel tak a ni, a ti a. Chu bakah, amah erawh chu a lo kal ni chu tuin nge tuar zauh ang? A lo lan hunah chuan tunge ding thei ang tiin Malakia-ah a sawi bawk a ni. A panganaah chuan, sual avangin sual bawi atang kan lo ni ta a ni. Adama leh Evi khan zalen takin an rilru zawng zawngin, an chakna zawng zawngin, an thlarau zawng zawngin Pathian an hmangaih a, a thu an lo awih tawh thin. Mahse, Pathian an hawisan tak hnu chuan chung zawng zawng chu an hloh ta a ni. Sualna chuan an thlarau chu a chakna hmangin a chelh bet tlat a, tichuan sual bawiah an awm ta a ni. Pathian anpui an nihna chu tihchhiatin a lo awm a, An rilru zawng zawnga Pathian hmangaih leh a thuawih chu an thei lo tan ta a. An thlarau nun chu a lo chhe ta a, chutiang chiah chu kan nih dan pawh a ni. Isuan, Tih tak mevin, tih tak mevin ka hrilh a che u. Tu pawh thil tisual apiang sual bawi an ni, tiin Johana Bungriat chang 34 ah min hrilh a ni. A paruknaah chuan sual avangin thil siam zawng zawng chu a chhe zo ta a ni. Pathianin khawvel a siam dan tak chu a thlamuan thlak a, a mawi em em a, thihna a awm lo va, a tha famkim bawk a ni. Sualna a lo pun tak avangin chung zawng zawng chu a lo tawp ta a. Pathian chuan Adam hnenah, I nupui thu i zawm a, thing pakhat a rah i ei tur a ni lo tia thu ka pek che kha, A rah i ei avangin lei hi nangmah avangin an chhe dawngin a awm ta a ni. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu i ei tawh ang. Hling leh buar te pawh a chhuhsak ang che. Tin, leia thlai te chu i ei tawh ang, a ti a. Pathian chuan engkim a siam thar hnuah chauh thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tihchhuahin an awm ang a. Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a, a ti a ni. Sual sual zia hi ngaihthah suh. Chhiatna chuan engkim a nghawng vek a, kan taksa, kan rilru, kan ngaihtuahna, kan duhzawng, kan thlarau, kan tihdan thin te, kan khawvel leh engkim mai hi a nghawng vek a ni. Mi tam tak chuan sual hi kan ngaiho lam ang reng hle a, dik lo nia kan hriat te chauh hi sual emaw kan ti thin. Chu chu a dik tho mai. Mahse sualna chu chu aia nasa chuan a ril zawk si a. Entir nan, kan tawngka chhuak hmanga kan sual dan hi i han ngaihtuah chhin teh ang. Kan tawngka chhuak chi hrang hrang lang nghal mai thei te chu dawt sawi te, thu dik tawk lo hmanga midang puhna te, an chhe lohna te a ni. Chutih rual chuan lang lo chi thenkhat a awm a, mi relna te, mi chungchang thu tha lo taka sawina te a ni. I thusawi avang khan vawi engzat nge harsatna i tawh ve tawh le? Bible-in a sawi hi a dik a ni. Tin, lei hi mei a ni a, kan taksa pengte zinga khawlohna hlawm chu lei hi a ni. Chu chuan taksa a pumin a ti bawlhhlawh a, pianpui tawlai lir chu a ti kang a, amah chu hremhmun tih kan a ni, tiin Jakob-a bungthum chang rukah min hrilh a ni. I rilru a awm apiang i ti thin a, Pathian ngaihah chuan sual ngaihtuahna te chu thil sual a ni. Kan rilru a nawm chen duhna te, huatna te, thinurna te, khakna te, itsikna te, duhamna te, mahni hmasialna te, rinhlelhna te keimahni a a awm chuan thil kan tisual tihna a ni. Thusawm pekah khan pawn lama thil tihsual lam a sawi lang tam hle mai a, entir nan that suh, ui re suh, ru suh tih te a ni hlawm a nih kha. Mahse, thusawm pek tawpnaah khan chhungril lam thil a sawi a, i awt tur a ni lo tih te kha. Kan ngaihtuahna te hi kan thil tih ang bawkin a pawimawh tih Isua'n min hrilh a ni. Hmanlaia mite hnenah chuan tual thah tur a ni lo an ti leh, tu pawh tual that apiang chu a chung thu rel a ni ang tih a niin hria a, kei erawh chuan ka hrilh a che u, tu pawh a unau chunga thinur apiang chu a chung thu rel a ni ang. Tu pawh a unau mi chawihpa ti apiang chu rorelna sangah a chung thu rel a ni ang. Tin, tu pawh mi a pa ti apiang chu hremhmun maia kal tlak a ni tih ka hrilh a che u, tiin Mathaia bunga thuah min hrilh a ni. Kan ngaihtuahna te chu midang lakah kan thup thei a ni mai thei. Mahse, Pathian lakah chuan kan thup thei ngai lo vang. Bible chuan Mihring rilru chu Lalpa khawnvar a ni a, pumpui chhungril lam zawng zawng pawh a en chhuak vek thin tiin min hrilh a ni. Chutih rual chuan kan ngaihtuahna leh tih avang chauhin sualah kan tlu lut a ni lova, kan tih tur kan tih loh avangin sualah kan tlu thei bawk. Mi rethei, chanhaite leh beidawngte chu kan khawngaih tur a ni. Mahse chu chu kan ngaihthah lawi si. Kan tih tur kan tih loh hi thil sual tih nen a inang reng a ni. Sual leh sualna te hi a inang lo a ni tih kan hriat reng a pawimawh. Sual kan tih hi kan tih sual a dik lo a ni tih kan hriat reng. Nitina kan awm dan leh a ngawl kan vei te hi ni turah kan ngai thin. Mahse chung zawng zawng chu sualna te a ni zawk a. Sual avanga lo awm a ni. Kan thlarau nun nghawngtu thlarau natna nasa tak a ni. Sual chu a thlentu hi a ni a, sualna te chu a nghawng hi a ni. Sual chu a kung a ni a, sualna te chu a rah hi a ni. Sual chu natna a ni a, natna lo lang chhuak hi sualna te chu an ni bawk. Keimahni a thil dik lo awm chu sual a ni a, Mahni kan inthunun theih loh avangin sualna te chu eng emaw chen kan pumpelh thei a ni mai thei. Mahse, keimahni ah hian sual chu khawih theih lovin a awm reng thin a, min run turin a lo inpeih reng thin a ni. Kum 1946 khan England hmarchhaka khaw pakhatah Pathian thu ka sawi a, indona zawh hlim a ni a, ka la hriat reng chu vur a tla nasa in a vawt em em a, mahse intihlumna tur kan nei lova, ei tur lah kan nei tlem hle mai. Putar pakhat nen chuan kan cheng dun a, ani chu sumdawng mi leh Pathian thu awi tak a ni a, inkhawm ban apiangin kan haw dun thin a, lainatna leh hmangaihna in Bible atanga a ngaihtuahna lo chhuak te chu min hrilh thin a ni. Zan khat chu sual hi mi zawng zawng nghawng natna chi khat a nih thu te, sualna te chu kan thil tih te leh sual natna lo lan chhuahna a nih thu chiang taka a inziahna lehkhabu te reuh te hi min pe a. Ka hriat sual loh chuan chu chu sual leh sualna te inan lohna ka hriat vawikhatna niin ka hria. Sual hi tihna mai a ni lova, hringfate min tibuaitu bul ber a ni. Sual hi kan harsatna bul a ni a, chu chu nangmahah pawh a dik ang. Sual hi thil eng emaw i tih sual ho lam tak emaw, a khat tawka sual tih chakna lo chhuak thut thut thin ang hi emaw ti suh. Sual hi chutiang mai mai aia thuk fe a ni. Bawrhsawmna leh chak lohna min thlentu thlarau lam natna a ni. Chu chuan min chenchilh tlat a, a chak em avangin Pathian chauh lo chuan a hneh thei lo a ni. Hei hi hre reng rawh. He khawvel hi Pathianin ni tura a duan angin a awm lo. Keini pawh Pathianin awm tura min duan angin kan awm lo. Bawhchhiatna rapthlak tak a lo thleng a, chu chu sual vang hi a ni. Mahse, chu chu thawnthu tawpna tur a ni angem? Beidawnna nasa tak leh beisei bona chu kan nunah lo thleng tawh pawh ni se, tunah chuan a ni tawh lo. Hringnun hi a danglam thei a, Pathian chuan damna min pek tawh avangin sual natna hian min tibawrhsawm tur a ni tawh lo.